Tonsiat Lord Com, collected by R.C. Apa. Pu Erika Hilton Mak. Ton Chumakaron Tamha Sakbertor. Pu Erika Hilton hi kumsang ni palia thil thengania. Thaliam ta maya kapute khua kazin chuma min shirania. Loziak ve mai te tin kangena. Ani point kangena minza sakin aloziak ve ngal char chara. Heti hian siam chalowin aronji ang hian karonda sakdona ni tlailam rong bol hun ma deuh ania kasilai chuti fain ka hanti fai zoa chuan ka chofun chukala kanau nula hnena chuan atuk tuk le lama ka ho tur thu ka sila ti chuan aramwak tu chu ka chuak ta ni kanau lama arialu phot ka tuma thlam ka then chuan ni po aniam to viau mai sachang tur kan iwangin ka chofun chu ka ei nga la kai khama chuan ka sachana lam tur chu ka pan ta ngal wang mai thingkung le hrizam vel te po ala tam khop maya khati lai kha chuan alango thaviau mai bok kal zelin saza ek thar tak mai le anu chu ka hmuwa ma se saza ek le ke hnia ka hmuna bullok thingkung lian tak bul vel chu alo fai hur maya na thel pakhat te po hmu turom lova leiruang tum omna hmun ani chu karing de urum mai ka omna chu thingmar chakung lian tak mai nia chunglam han hoi chopon asan zong omvel a hriat mai theilowa azara lianin akung chu koi hruite chuan awai nup mai boka saza nu ma ka hmu wang chuan aron kal le ngei karinga a chan chu khalai hmun kha saza eidu chi toy to vel ara thatna lai takani wangani achaka korem chang lai biru deuh hlek lavak lo sajakal kong lo tur om dewa kangaya chuan thingkunga chuan chana ka siama ka thurem ta ni reido te a chuan khua po aron thim ta sa chu aron kal ngei be sei chuan ka thungoi takar maya saza chu ka chang ta ni ber mai meijuk te po ka cha khop maya ma se sachang kan iwangin ka zungam boxi lova zanda rukle achan ve vel thleng chu ka thu to ome thomeng ma kala hrelowa thala chu aeng buk mai boka ngot hnuai thingzar kar tang chuan aron eng tha phut maya leipo ai ngai chu lang chiang hlum khop mai ka chiang chi alo na in thabial zan te po ani ve mai thei ani chuti lai chon ka zun chu aron chuak mai peka kabur pai chu zoi te in ka phorzal zala phim khur takle thom omlova ka hon nuwa chuan ka chungta kalo ibrei to boka anuam huai khop mai ma se chuti lai tak chuan saza apachal zeto mai hi aron lang ta thut mai le aki po chu tongchen ani hi al ome bura chuan ka jung laklo to si ka chet lek chuan ka thoma hriat mai ba ka zun rim chu a hriang ti ka hlau viau maya zun pa chuan ka en ringot maya zun chu ka jung zo to ma se ka chengam to lova lei chu ui sa thiamang mai chuan anim kwal den maya ka zun rimpo hriani om tak chuan kalam ron hoi deuh hian aron hoi tang sha mai ma se bor chu ka met phui tlata a hrerawani che kang chu a kalson pha lem lova a hnung lam min chhong zong in a oma alu lam chu thlaengin a chhun theilo lama chona da a hnung jang lam chu kala mu chiang thei khop mai zoi muangin akal hlatial tiala thimjinga chuna pilu ta dai mai le aron lan le tak mai lo wangin ka chengam ta ka zun chu dim takin ka chin tha la ka silai ka huana aron lan le rualin ka kap nga lang ka tiani ma se darkar khatnu vela po chuan alo lang le tami lova ka ui khop mai kain ngai tu rau la chuan saza thom ni haulo ka hreta tlat mai le naupang nuir kar ri chu ka hreta tlat mai ni chu engwanga helai mun tunang huna naupang nui thom hriang e kani kain ngai tu chuan keima chuan hlauna chu aron om ta nga la tun nuwa choi le tana nuam lo em thil pakhat chu kapu hi sakap thei takania aramkal holam tum khat chu akhua sikbak maya sangkha zakwa samsari pathum kum khan athi to nge ni ram hoi muni yang mi nan ti hian kalunga oilo thin le khania tin henglai bor vela aram wak aron ho akhua sikta kha ani ti te ka hre chuak le boka naupang nui thom chu are ta mak mai le
nui thom omna lama mi thingzar te chu atliak ta mok mai bok thingkung lian pui fai vu ka ti kha komna tang chuan hlavak lova kha thingkung kha ron tu turang mai chuan arita tru mai ni chu ka hlau to lu tuk chu ka chengam to lo ni ber maya ka tiril hi min fana ka khor der maya ka silai von na ka kut po chu a thlan luam do mai thing chuan miron der nge don chuan ka hria chuti lai chuan saza ka hmuwa akal diam na lama tang chuan meichhia ni om tak hi aron kal phei ta chut mai le abor chorin a mel po hmu chian thei ani lawa aron nui duaya thlaenga chuan akonga chin chung lampang chu alang theya ma se a mele ro chu alang jiang lo viau mai kalam hoi tak chuan ron ding ta anui thom po chu meichenui ri chu hani to lova patling nui ri ang chuan a ang ma to zoka voi le khata anui top ta mak maya akut chu ka muman mi lova milo kok reng mai ni chu ani po chu ating ngoi reng maya keila ka thu ngoi reng mai bok ka than chuan min bual zoi to maya ka hu de vek to mai a vot ka ti em mai le nga la omna tang chuan tle min aron kal hna ya a mel po aron lang thei deuh to phok tak mai hian a menga anui then thu mai bok patling o hian atong thum bul maya ho to ro ti asoi ni mai hian ka hria abak chu engma ka hre thei lowa ka hlau lu tuk chu ni khuwa hre lovin ka lo omalo ni ka har le chuan zingdar li vel ani to ome ka thut na ngai ringa khan ka lo la oma ma se ka khuwa chu na sa de mai hian alo sik hlu maya ka thil mu kha ka hre chuwa ka khosik bok nen ka khor zoi to maya thei lovin ka thowa ka chana tang chuan ka chuk thlata ni kan chevel po chu ka khorna savio maya kan thlam lampan chuan ka chuka ka mei chemu na lam kha kalkong lamani awangin hre takin ka pan thla ma se engma ka tong to lem lo zingkar ni to wang po ni ma na le ka theyang to ka chak chuan ka kal zela ama tlai lama ka kal thak na akong bera po chu ka hremu mal to lova thlam lamani to phot chuan ka tiya arim chang na ya pianga chuan ka kal mi to mai ni tham ka thlen chuan lo thenama mi te ka silanga ken enkol tir theyang ka tia ma se enrini tlai chuak pathian ni ariak thotana hotum ka ni wang chuan pathian ni mangin lo thenama mi te zong chu anlo ho vek to ti ka hre chuak le nuwa ka khosik chu asani ma wangin thlama chuan ka luta puan pante kan da sa chu lain ka sina ka mutwal chuan ka cha bok nen ka mu hil ta bor mai ni ka har huna ka hong mayang ka chawe mai ka tiril ruwa ka han har le chuan tlailam ni tlatur alo sen phu to mai nilengin engma hrelovin khosikin ka mu hil lo ni awot ka tilu tuk chu ka thowa mei ka chema ka khosikero tlemin azia ve deuh to ka ho thei don lawani ti chu ka in tha thiam nga la zandang ria le ro ka thil ton te ka ngai to le lein ka hre khop maya thlam bul vela thlai tlem la chu ka zong khoma bu fai kan ria sa chu ka chhum pe lova thlai long chu ka baya ka hop taringot mai ni kain hop puaram ani maya khuwa po chu athim ngal der mai zan dir tang chuan thla po aron eng le ngal ut maya muthil le ngal mai katuma ma se chhuna ka mutam e ma wang le zan tir chau alania wangin ka mut chu achuak mai theilawa ka mei chem chu amit tiala kamu mengkar to mai kain ngai tu neu newa pathian ni manga sa ka chang kher chu kain chir tan to khop mai ka mei po awam lai tlem te bak ade to manglowa taplam chu ka hoi reng mai chuta chuan ka thil ton non chak lo ber mai chu ka tong le ta ponama thing tuai kan rem khom chu aron rita rak mai le ka hu phor lu tuk to chu kalum ngal pup thei thing tuai chu ari ring tiala kom thang lama chuan thei pa to pa vom thla kang mai hian tlon khate te chuan ari thata fuwa mai le a then chuan thlam bang te po chu aron vor le deuh dok thina inti pachana hun ta in ka hre le nuwa ka silai chu ka ban ta nga la tab chaklama chuan ka thu phaya ka silai chu me po thei ngal turin ka hum ran mai ma se ka huai sen nain a dai chong lawa ka khur zoi to mai pon lama thom chu are le ta
in ring renga kom lai chuan thlam kongka chu aron rile tare karek maya zoi muang in arin hong trial maya kongka tana kan man kongka tana kan man hi dap maupuma chebe nia atol thea siamania ari tria maya aron in hong kimta ma se tuma kongka zona chuan ka mulova ka khosik chu aron in tran le to bok kongka lam chu ka hoi renga ka silai po chuan ka tin chuang lo apomin ka silai chu ka lo pom to zo ka ni ma se tuma chu anron lu chuang bok si lova makti le lau tak chong chuan thlam kong khar chu ka thlir reng ringot maya ka mei chem chu amit to wang chuan thlam chung chu athim rui to mai kongka in hong atanga thlai ron lut chuan kom na thleng trepin aron chhun eng thunga tuma aron lut anum lo wang chuan ka huai sen na zong som khomin ka ba khar thale ngat te ang ka tiril ruwa tho tuma ka kut ve lam ka han thlak thla in nim khalpa tho kan tum lai chuan tuma aron lut ka hmu lo lai khan aron lut tura chu aron lut fel der to lo ni ka bana tak mai chuan aron huan ta chat mai le ka phuna salutuka ka perdor theyani min hon na chu lungpui lian taka hian ka ban hi tron bet sela thei pato pa po po ache zo ei lo turang vel ani ome kamit sul maya abak chu ka hriat zom to lova ka harle chuan tho tran zinga kan ripa ron kal chuan thlam kongka in hong reng chu alo hmuwa tuma anum lawani pon kan nam khar sak talange tin aron kal chuan tap chhak bula puan po sin lawa silai huan reng chunga kalot lo reng chu miron hmuwa miron boy som ta lo ni ti chuan lo lamaron femi pa chu asom khoma in lama chuan min zon ho ta lo ni mithi to te tharau in larna khowela nam tin chitin te hian mani namil tok te thilmak mu tur kan kol ferang deuh hian ram huai le tharau na tho dan mak deuh te po ram sang hian soi tur kan nei deuh vek o me mizo te po hian thilmak tak chanchin soi tur kan nei nual maya chung te chu ton ngei te hani tlang puya a thenero a monava kala eng lo ni le si lo te po soi tur tam taka o me ma se mi pakhat mai ni lo veng le khuwa me wa thlir talui lui po thilmak soi tur ong fo maya kan pi bu te huna ta to ram hoi liam kon te po kan lo nei to thina ni kha tuna karon talan tur po hi kum tam tak liam ta kho pakhat chunga thil thleng rap thlak tak chanchin ania kapu hian thon thu shilin min shil thina ma se a tak ani thu chu a soi thin thung kapu ina min shil dan hian karon talang le mop mai don ani he khuwa hi kholian ve takan nia in po zathum chuang na ding nge ni khati hun lai khan in tawala tama khuwa le khuwa in run thu te kha ala tam thin viu mai chu tiang te ni wang chuan tlang chi pai mo tlang pangai mo khuwa hi an din tlang pui thina chu kholian ve tak chu zan kha thil thuwa chuan aram vek maya hun pui lai nia no sena tanga pitar putar thleng chuan an khuwa run tu te chuan an that mang vek maya ma se mak tak main heng thil ti tu te khuwa hi hriat ani mi alo maya ma se chu khuwa tanga ni thum kala hla kho pakhata chuan thil dang dai deuh mai chu a thleng chhun zom tatlat mai le chu khuwa chuan in zanu fa vela dinga thloma chima ei zong ve thoban nia tlai khat chu arwa chu asur deuh cher reng maya zan re hun om vela lo ni chuan khomho lama tang chami tam tak a ren zui chuak tango ngo mai le a hmuma saber tu chu no pang tlai leng hawan nia ti chuan no pang ho chu in an tlan honga an chung te chu an hril ta hlomani ma se an chung te chuan an lo oi sak vak lem lowa chu di lai chuan mi pui ho chu kho chunga an ron lut der to mai konga anin zui tluar maya khuwa chu ala thim lutuk lo wangin an mel pian mang le lan dan po chiang takin an mu theya an mel hriat ngai ani lem lowa an mel tang chon lungai mel le thil hu phur om tak ma chon tur nei anang ber maya chung mi pui rwal tam tak chu kho chung mi te chuan zan ria choi thei ngil tha khopin an kaliam zo ma chuan pona tangte tukber tangte le kongka tangte chuan an thlir thup maya mi pui ho chu mi pa ngai kongkal angin man mo lutuk lowa kal an nia an vain alo bera mi zaruk vel ni tur an ngaya an ron luna khomor atanga khomor le lama an liam chungot po arei tham o me
darkar chuang zeta rei anin lana heta thilmak ve de mai chu mipui nu naw ron lu lai hian aro atla cher cher maya kholai le kalkong hun khuar dewa tui hok te po atling ani ome ma se khang mipui ho kha an thuam no le an ke a cher diak tui ho na nu ma le aro atlak na hu chete po mu tur om ho lova chu mai pia lama he khopal tlang tur hian lui le thloma kal tlang nge nge anga ya ma se chu mipui ho te ro chu mak tak main an hu ve tlat lova ram huai mipui nu naw po an ni ma na le hetiang thil hi chu khuwa chau ni lo khodang pon riat le hmunia in soi anum ve boka khopakhata an mi tha ho an tharau aroin lar kan ti don nge ram huai mi tam tak anga in lar kan ti jok don ti chu zona lian tak ani thei ome heng thil hi anu lam da ya po ahun lai thil thengang mai mu te po anom boka tun main zotlang le let kiang mai a khian pu zo hlir ten huan an neya chung hun lai chuan san na tamin kotmui deuh hlek phei chuan an kap thei viau thina ni khat chu mak tak main pu zo hlir a chuan engemoni thlok ri vung vung thoma hria a hnu loka mi zo thoma in bel mi pui tam tak a thlam thlang ro ma chuan an kal chiam a hmuwa silai te chuan kapa apuak dur dur po a hreve vekani ma se a thlam chu silai muleng chuan aron hu lova ama ka ti hle ni ome a hnu dewa a phapa dam lo thumin dam doi tan tin an leipui kai tluang chu laya kai tluang le lai chuan an leipui thlam thlang atang mi pakhat aron chuak no mai hmuwa chupa chuan korwar alaya atuma in triala ha atlan par lop lop maya anuwa chuan mi parwal somni velin silai keng chuan an boka chung ho chuan chem sei an paya chung an chem sei pai chu fit thum do na sei ani thlai zamna te chu hrelawang main an ton tlang mi maya ma se thlai zamna chu engma chiam lovin apa ngai vek loi sia tin leipui hungna po chemi alovin an ton tlanga daya ti po an hrelawa ama puzo hlera po mulawang main an tlan mi mai ni leipui rom lama chuan an tlan liam bo ta vek maya he thil mu chanchin hi apa pulal sanga chu a hril veya ani chuan ton ma khopakhat an run ram ta arun tu te tu ti an hriat lo khang khomi te tharau wa kha anirin thua soini thilmak ve tak nin ka hria anua puzo hlira chu ana thona hmuna atuilak na siam thatura akal lai chuan leinoi lama tangin mangang au o a hrelei ta tlat mai le makti takin chu thomri aron chhona lam chu azongin ahoi tamaya makti taka ahoi ko lai chuan man naya mizo thuam in bel mi pa pakhat hi kong tan tlang zongin aron chuak hlol maya chupa chuan lui omna lam chu apan ta zela anunga chuan midang pakhat hian aron zui le bok chumi te pahni hnunga chuan midang somvel chuan an ron zui le a anung lama ron zui tu te mel chu an ngui ngiai mai ni na soyani an konga chin chung lampang chau alanga anoi lam chu mak tak main nim chuan a hlia tlat mai thungani nimpo hi asang ran lova ma se an konga chin hnuai lam chu amu thei chuang mi lova ma se thinghung na sen vek zon an thlen chuan an kong hnuai lam po aron langa chung man lai mi te chuan pon fen rong wa lam de an fenga an kalman mo viau maya mi pa vek an nia feizum takle om pho abial deuh an keng thek pokani ome puzo hlira chuan a hmu chiang hle aniang a hma saberakal silai do chu dara siamani thu thlengna soi the ani a thil hmu chu makati viau maya akal lai chu ain chuya atlu tamai ma se chu malai mi te chuan puzo hlira cha sual lai chu oron hmu om poin an lang lova malam pan chuan an kal zel ringot mai ni chunga thil hmu te chu pa ho jinga chona soya chumi ni awangin chulai mun chu chung khopa ho te chuan an han en via an hmu chua chu man lain chung lai hmuna chuan kholui kong pakhat alo kal tlang reng to ti ni he kong na hriat thei ruwa ka hian thir tu yek tam ve mai chu an chhar chuak bokani a hnu lamai ro an re hlen ve ta ni tam doina ka thil ton tun chuma ton hriat huanga karon da tur hi keima ton hriat nge ania khosik pui ka velai ka ton ania khati hunlai khan mizoram lama minen kol theilo wangin phai lama min ri fara kan kalna takhi chu soilang lem lo wila ha tha ome
kaming hi ro lian anin arawa timin ko mai thina ka thiam tokin karon ta lang ve do na kan manam chanjen hi chu soidu alo mai la dam doina kanom nu hi karon ta mai ange zandar kuari chia kadam toy en hun ka thein hlawin kalo ching sek chu narsin ron kai hara khuma kan zan sari mutna chi ani ve tareng mai kanwala dam lo om ho chu chuak thei mai tin huna andin vek to wangin a thenan chuaka aron lu tok po chu anom ve reng mai bok ke nge po chu in ring rengin kom to ni in social na em kanei to lawa ka taksa chu ala chaw deuh ti mai ni to kanom na chu kanom na dam lo om ho chu kan zia om hlom vi maya zana te hian kumlama upadeu hole ti thiam deuh te chuan an hun lai an thil ton makle dang dai tak tak te han soi khoma ka khuma tang chuan ngainom ti vak lo hian ka lo ngai thave kar thina an tong chu ka thiam tam lem lo wang te pawni mai theni dam lo na wanga dam toin om vek ni mai la to manat na wanga han rum le lungai mel pu kanom lem lo kha to mai tan po athoven thak viu mai dam toina ka lu lai takhi mu malin ka hrelowa kan kalna step chhuk zetero ka mu fia kuar mai thung ka har chuale me chuan nurse lano pan mel do mai hian ka drip khai lai chu alo check kual me ka kamu mang hriat noi ni ber mai kan thato vio kan hriat lain ka taksa chu ala chaklo vio maya tu khat po ka tei har chu step bula kher chuan kalo tupeka kalum chiam mai ka tluk lai po ka hreveka ma se kain veng theilo wani ka taksa chuan liam om nual ma se karil rungai tu nei ro afim vio mai thung sheom ka ti ve deuh pakhat han soi chualo theilo oma ka tluk zana tang chuan zan laia mi mu tre lai tak hian kanuata in thiana tang chuan thomaran om ta thina maktak mai hian min ti harzi ale ngal midang tu ma han har anom ve ngai mi lo mai chu makkati vio maya chu thom chu jinglam dar thum vela aron ri thina rei takre lo ma se ari khun chung toy te chung po ngai thak num lo takani thina in thiana hnai bera om kani wange keiti lo tu ma heti lai hian har anom ngai lo wa nurse duty na tang point a hriat phak nge yang ma se an hre lo jok nge to ma la chuan enge ni ta tiaron kal po anom ngai lo wa zan thum ngot mai chu a hun ngai a thom ka hriat thin ta ka chuan ka ngai chu a tha thei to lo wa atuk zana chuan kanau chi aminom pui tu ofeli bula chuan alam chu dar thumrik ma dewa set turin ka hril ta ni maktivia ma se a chan chu min zot boilem lo wa kadam doi ein na thoka zan tira tui takin kalo mu hi la min soi har tu anom ta ka chuan chiang lo ro in kaminga ka kianga chuan minom pui tu kanau chu ham bai bai chuna lo thua I har thamo zanin chu imu thale mai ala min setir khelo la chu ka kai tho ho lawang che ati nak nak maya dar thumari chu aron ni tho thang to mai minit som panga vel chi awm to a kana bula chuan ti khan muthil lo tumro a huna tak min kai thowa I har wang hle mai ka tia ani po amu chu alo chuak hle to ni yang amule thlop maya amu hil zui vele thangal mai bok kongka bulbanga sanalian pui intar in khong ri kau kau chu ka thli reng maya dar thumrik nan po minit tlem te ba kom to lova dam lo dang mun na chu kan thlir kuala tuma har anum lova thomri hria turam chhun chu banga sana in khong ri kau kau le kan pia dewa om nurse duty te ke pen thom om le zau zau chu ni maya thomron chuna ba room chu ka nai bera ka khuma tanga ban phak maya chuan bathroom kong khar hi awmani zan masalama thom ka hriat hun chung kha karin danin second som thum vel ani karinga katlukna kadar vel ka sona tela wangin du duin ken let zung zung theilowa chuwang chuan bathroom kong khar lam chu ka hoi san taran mai ama zana khan thom kharon nei na vio maya thinrim takin bang le kong khar vel han soi saila chu tiang thom chu ka te khin berani reilo te mani se ari dan rang chuan dam lo mu zong zong harvek na khopa thom beng chhenga nia chutinga bathroom kong kalam mel reng chunga kamut lai chuan ka drip khaina ka ban ding lam chu tuemoni hian aron khoi ta thut mai le ka phuchiang kher mai le dam lo na nei chu ni lovila ka tlan che thui man vi awin karinga ni
har sati taka ka hnung lama ka ban ron wan tu omna lam kan hoi chuan nurse pakhat kala hmu ngai mi lo chuan ka khom sira ka dam doi chu alo thle kual me ka heti lai hian ka ban dom na akut vot rai chuan ala dom reng mai bok dam doi ei tur ka thei ngil ni don hi tiril ru chungin banga sana lian lam chu ka mel reng maya dar thum lem ni som ni chi ania bathroom lama chuan thomeng ma ka hrelo chu makatia ka hril chu a highlight ling hial zok mai kapi damdoi ei theihil ka neim ni tin nurse chu ka zota ka drip khai lai chu mel ring maya engtin ma min chang lowa ka bana won na khut po ala tha chuang lowa a hmelen chian ka tuma a hmai le lam chau ka mu theya nurse lano pang chak chu aning in karinga drip khai kal mek chu a chek ni mai anga in thok kala hal maya muthil le mai tumin kamai mi ching le ta kameng le a banga sana ka mu chi achu ka phu chiang kher mai le chu sana chu alo kal to reng reng lowa kabula kanau tui takamu hil chu kai har ka tuma ma se ka taksa bung khoilai ma chu che theya lowa kamang ang ta viau mai han ko ka tum lain ka o chu a chuak thei mi lo le nga la kamit ka khap le thei tak nuwa chuan kabula nurse chu kan mit sir le a ka drip khai lai bok chu melin ka ban po akut wat tak mai chuan alo lu tom tareng mai ni chu kamu manga ni lawa karil ru po phim ti ka hria ka taksa a che thei lo chu thu ran ni se o ka chua thei lo chuan min ti mang ang le zuala chu nurse chuan damdoi ming engemoni hi alama aphun sap sap maya chiang takero chu thil soi chu ka hre thei lawa heti la hian ka taksa ka che sualna wanga sil them thum le tur ut ka nei ho kha abo vek maya na chu ka nei mi lawa ma se ka taksa takero ka che thei thung he narsian engting rei nge min che ka tum le ka tiril ruwa beturin o ka chua thei bok si lo kanau tal hi hanhar ram se tin ka ngai tu ra ra ringot maya engtikla nge kalomuthil man ka hrelawa ka harme chuan jing ni chuak chuan kabul tu ber chu aran chhun thlanga kabula thutno ma chuan kanau po alo thu fel a to mai a mela ka thil ton chu a hre ve lo ti a hriat viau maya damdo identify tu fel deuh mai chu ran oma admit ka ni atanga kaminel em mai niya ani chu mi zo tong chu a thiam ve soi bok kanin bena sa ve viau mai thina chu mi zinga adam do in not vai chuan ka zan mu that lo te mi ran zo ta ka mu tui thoin ka chang ve ngut maya zan nama ka thil ton ka hril lo chu ka in chile nu no viau mai kanar mu chanchin chu tu bulama ka soi lowa ka bana won na kha ala vo te ora maya ka in chiang lem lo thong doctorin check tu ranga ngati zo nuwa chuan kalmai tumin ain hera ma se engemo chu mu ane ninge yani ang chu meron pan nai leya kon hniam me bin ka ban chu uluk fe mai hena thleka ambula nurse bula chuan he kutla ambana merna hi ektika tangin nge a in drip khai lai na to em ati tamai ni chu nurse hole kanau te po chu an hril hai ve hle ti an mela hriat theya hril hai takle makti tak chungin chu kutla chu an bi chianga min chek nun ber point engma an mu lo thu nurse chuan doctor chu hrila ke chuan ka thiamang tokin kha chu ni jan tila jing ani to zo ko me nurse duty khan dar thum le minute somni vela khan ka drip khai ron cheka ka bana khana buan rei dewa chuwang mai chu niang ana than lawani ka lo ti wata kanau chuan a hril fiang ngal mul mai nurse ho makti le hril hai lutuk chuan min ti hlau le nu no viu maya nurse pakhat chuan ni zandar khat pela tu ma inuata kan ron kal reng lo alo ti wat maya anom dan atang chuan thil dik lo fel hel chu om ti a hriat viau mai bok ke chuan ron kal chu inom nge alom nuno pan mel deuh nin ka hria a mel kha ka mu chiang thei lowa sang lam deuh le tong tam vak lo ani ti chau ka soi thei ka ti leya engma soi zui lovin doctor ho chuan chuak ta dial maya kan ngai tu le ta zan lama kanar mu chu kamu mang mai ni lovin atak tak ka mungai ti po ka chiang ta viu mai mi ang mai chuan min ngai mai ang ti te po chu ka lau le nu no viu maya damdoin kom chung khan nurse kha ahun ngaya tak voi khat aron lang leya angayang bukin ka bana merin trip khai lai chu uluk takin aron check le ni ka biakin min chang lowa a mel chiang taka mak
a mel chiang taka hmu ka tum thina heti lai tak hian ka taksa ama zonga ka ti chet ve thei te po a chomol vek maya kamit bak ti chet thei ka nei ngai lowa aron nan lo zana bathroom a thom kha om ji mai thung wa nei thak do mai chuan janli kan ria le nuwa chuan damdoina tang chuan kan chhuwa ka amai ro chu kanar mu chu thla don lai kamit thla khan a cham reng mai ni puzo sang zuala thil ton puzo sang zuala thil ton hi atlang ba lai a thil ton ania aron da ngang hian karon da chuak don ani trum khat chu kan thian hawin lui kal kan rela lui lampana thatho taka kan kan lai chuan thui ang reng tak kan thleng man ang tia chuan kho chung lam atang chuan tlang auri kan hreta chiang kuang chuan kan hre thei chi lova alaron hello lo maya azong turin ti vel te chu kan hre thei ruaya ngai poimo lem lo chuan kan kal le ta ni luilan theina chin kan thlen chuan ka phur to lutuk chu ka han aw le ri thina ti chuan kal zelin lui chu kan thleng ta lungpui zol nuam taka chuan cholin zialte kan han zu wang phota zialte kan zu zo nuwa chuan kalchai relin luimong lam chu kan pan thlata ni lilian deuh hlek le kai kuang tamna deuh kan zong thla li pakhat chu beitum kan in bua sai tran ta ngala chutianga hlim deuh maya kan chet ve lai chuan luimong lam chirango chhunga tang chuan patling ni ngei tur chu aran aw ta rong mai le kan phu chiang hlom hle maya ma se are le ta ka bang chuan tu te moram chuak awel mai an niang tin kan na chu kan chhunjom le ta a hnu loka chuan thlilum deuh huam mai om tinuam lo tok tur vel chu aron thota vuk maya patling na tura room thom ni om tak chu aron ri bul mai bok kan bul hnai te mai ni boka kan hoi phok na sa hle maya kan han hoi kuala vela engma mu turom silo engram sai mo sham kan hria churan niang tin ngai thachi lo chungin kan chhunjom le shama len chia kan chia lu le lai tak chuan tui han dai ri bor ni om tak kan hre ta kan hoi rual thot maya engma kan hmu le chung lova kan om chun wam to lovin kan hlau ti chu kan in hreton khop maya engtin nge niang kan ho mai don nge niang ka tia ka thian te ho po chuan ho mai po yan lo ti lo ve vek bok chuti lai chuan kan ni khoi lai thlang chia lilian ve tak chu lung lian taka den bur ang mai chuan aron ri bur mai chu kan phuna sa le ngei mai le arangin kan bung ro vel te chu kanin khung fel sok maya ho tur chung kan kal ta nga la ni lui na lam tang chon tui tam tak ron luang thom kan hre le nga la ke chuan ro sur si lawa ka ti hu maya kan thian pa chuan anna lama sur an yang saber ka khuang kai ni don chu tlanang ti le mualama tlan aruala lon chhongai lo oma kalon chho sok mai a him chin om vela thingkung bula chuan tholoi kan ding khoma tuilian la chu ron thlen chu soilo a thom po are le ta mi loi sia angai na kan hrelovin kan hoi hai ngei mai le luilama chuan kan let le mai ngam to si lo kan ha chu aladam chi lo bok nen kan tho hal maya in belem lo chuan kan hoi rengot mai ni chuti lai chuan kan bul vela thingbuk chu aron che lui maya room thom chu aron om le ngan boka engkho soi se lovin kan chem pai chu phoin kan ring ve rengot maya a ko to patanga in ria to chuan ma chhon mai kha kan tum ta na ni ma se engmaron chuak phei jong om lowa kan khur deuh dar to mai lui hna lam tang chuan tong nok thom ron oma kan hoi phok le na samaya kan han hoi chowa tong luai thom chu aron hnai thla zela koya anron nan chuan kan veng tlangwal kan mel hriat hlir mai chu anron langta kan tho huaya lui lama chuan kan chuk thlawata luya chuan kan lo ngak ta ni anron thlen chuan kan khotlangwal chuan engei tia kha len chuanen tlangau kha in hre ve lo mi an tia chan kan tum lai chuan tlangwal pakhat chuan an hre man lawang an kal lai ka hmu lom tlangau te kha chuan tlangau an au te kha chuan an thleng thui to ang aron te hlau maya hei puzara nimin lama ram chuak alaron holowa aria don chuan asoi thina ma se nimina kha chuan engma soi lowa athang kam hain don nge heluya hian nga ko khai don hriat ani lowa ti hian ma zongin karon chuak ani hi tlang dung lama khian athang kam en takin tin kal to kanom boka
nang ni po ti hian iron tel ve ngal mai don nia an tia ke ni po chuan kan zui ve ta ni luimong lampan chuan puzara chu kan zong thlale ta kan sangha te chu mau bura khuin kan ak ter ngot maya chu luyange chuan puzara chu alo kalani nge yang kan thlang lama chuan patling aurol chu kan threle ta alada mani don chu tin man mo takin auri omnal ma chuan kan tlan thla ta ngala ma se auri re ta ka chuan azon po kan threle thei to lova luimong lampan chuan kan kal zela tok phang kan kal nuwa chuan puzara chu luke vek mai hian lui kama chuna lo muwa a hmai lam chu a hmu tlak viu na in atu khum lamero ake hne viu mai a zona kan siama kan zon honga zol ko kalte po anom bok zana chuan kan thlenga chumi zana na chuan kan vui ta halani a thla ai kha kan lo hrethiam lo mai mai lo ni kan han soi le chuan kumu padeu te chuan chung kan thil riat chu puzara thla ai ri ni thu chu min hril ve ta ni